Pastor Dingtele Ramhuai Ziak tu Gabriel Keivom Pastor lanau pangtak tlangwal laningat rin na kung apo mithanem ngai tak ding heta chu abial mi puite poin an rin em le ani poin akausan mi puite hriat thiam na anga in lanau pangviau ve tilo chuan zoram chung le pona po a sermon aro puithei em awang le a testimony ro puizet mai awanga mitam takin damna an chan pha hial dingte chu abial afan lai tak hian mi te ti atang poa alo hriat ve abial fan huna tlo tura alo ti ril ruk chu phone call a adong tatlat chu mi tuma an thil ton chu veng pakhata infal deuh tak chhunga chuan meiche pakhat ramhuai pai ti hriat rengmai samthur bum le mitsen ru mai hi panga hian khuma mutirin an phuar beta nasatak taka talin abulami te chu tongkam chetin rengin an khum lo le a in siam chiat khuma chung ama phuar bet tu te po chu an trim ur thei hialani chutia an fanu duat le an chuan em koshan bel mi le mi poisoi ngai lo hetianga an omta chu nu bertan chuan natak ani trapchung hian boi enge ichunga hian thlengta ni le ava poi thin em ti pa in afanu chu amel ngoya pa ber chuan anu pui chu an hnem ve ma se ani po chu afanu chunga thil thleng chu oi har ti in atur thiam lo hle ani chuti lai mek chuan an pastor ko po chu alo thleng ve chia pa ber chuan thil omzia alo hril mola chuta pastor chuan ole infanu hi ramhuain ruchilin atharau thlenga nei atumani ma se ala tlai love ti pa in aipte a bible chu ala chuaka chu ramhuai pai ma chuan dingin a chiar ngal mola chuti lai te po chuan alo in siam chemol mola a chak em awang chuan an phurna hrui te chu a chat lek hiala pa ber ro sang a chuan mama store room a hrui kha valak bel ro ukhum thian paruat keinin a phurna atal cha ma in ichelang u a hantia rang takin an chil ngala pastor dingte chuan bible chu a chiar sumjam mol boka chutia a chiar lai te chuan ramhuai pai chu nasatak takin atala a au roi boka chutia atal na sat em awang chuan patling pathum po chuan an chil ne lo lek ani nuber lian moila chuan afanu siam thari chu leinat mel tak hian amel ngoya a trap le fai thin pa ber chuan mama po chu alo wa thleng har ve ati mek lain ani po chu hruinen alo lut chia afanu chu anan phur thangal mola pastor chuan bible chiar pa chuan tunge ini a engwanga siam thari hi ti boinge ini ti in azot pa reng boka churam hoi chuan ocher thum zet mai hian nang pastor ten om he taksa hi kata ani atharau po kata ani to tuma chan chua thei ani to lo aron tia pastor chuan ilulul hle mai mo ti in bible chu a han chiar tran le ta chuta siam thari chu tre ruain a mel thatak thin kha abo veka amaya te chuan ti senzam aron pong trola chuta anin chu lirnging ang mai hian a in soya siam thari po chuan an phorna hrui te chu atal chat ta phut maya ama chel tu te po chu a the leng ta lop maya pastor lam chu hoin abo ta thut maya pastor po chu alo in ring man to bik lo abo thua a rek zuita a chak boka tal chua ngai na der om lo chuti lain lian moi po chu chutia afanu a han cheta phut mai chu a tre thota chichang theilek lovin a khura afanu ma ni se arap tak zet ani chuti lai chuan midang ho po an ron thau chuak meka chutia siam tharin pastor
alo rek reng lai chu an va bo ta huka ma se ulsam takin alo the leng le lop thina an fapa ming thanga chuan pastor bible chuata lo let reng chu azuk mufu ta hlo maya charvatin bible chu anaw chala chuan a mei belta a chu vele siam thari chu a tre ta roi maya a taksa chu a khur chera siam tharin pastor a rena a han thla chia chu aron thoko ka a khu borbora chuta siam thari chala bible chu a han chel ve ngala a tong trai ngala midang te po chuan an ron zom ve ngala nuber lian moi ham hai po chu chutia an tong trai ta ka chuan ron har chuakin a tong trai ve ngala pastor chuan siam thari khur chu nang ram huai bol lo Isua Krista mingin siam thari taksa hi chuasan turin thu ka pe ache a han tia chu vele siam thari chu atluzoi noka siam thari chu ama a amel pa ngai ang chia khan a omle to a an tong trai zo nu chuan anu chuan siam thari chu boi ti pa in awakwa chota siam thari po chu alo meng diara kanu akal bauta atisapa midang te po chuan an lo din huala loma wangin an mit tui afara chuta pa ber chuan chutia afanu in damna a han changta chu pathian hena lom tu sei arot ta a an za chuan lom tu sei tong trai an nei ta ani chu mi zo a chuan pastor chuan an in chu a hlan thiang lim ngal boka pa ber rosanga chuan pastor chu choia asom ngal boka zanria kil ho na pastor chuan engtika tang hian nge infanu hi hetianga om tran ti in a han zot phong maya nu ber chuan an pa chu han mel zewin ti hian a soita a keini hi lo neya eizong kan ni a ni tin mai hian kan fe thin kan ei khop po kan thar thin ma se tum khat chu kan chungin kan fe a tla cho po eingal kan tum kan thlam kan thlen chuan kan han thu dai ri a chumi zoa kan lo chu kan bung ta a tlailam dewa chuan mami siam thari hi eirong vel lo bol turin thlam lama kan tir ho a keini po chu reideu hnuwa chuan kan bung zo ve ta a ma se kan zuk thlen chuan mami reng alo omlo eirong chu bol fel vek ani a ma se ama ber mutur om si lo khoya emo akal lok aniang ti in kan han ngak dewa ma se ron lang tik reng anei lo ina a hoto aniang an ti donila engma soilova a ho kan ring box si lo khoya emo akal langa a in tipal anga ni kho shelowin emo awom ani ang ti te chu ka ngai tu a kan pa chu ka fapa ming thang anen zong turin ka ti a ka phi chung to mai an ni po chu an chuak ve ngala reideu hnuwa chuan siam thari chu ka fapa ming thanga hian aron poluta nge omzia khoya nge inwa mu ti in kalo zota an ni chuan wawa si omna muna son tusop nuain kan va mu ti in min changa ti chuan mami chu chuata chuan kan muta kan han soi boka reideu hnuwa alo har ve mai boka ma se atong thadu ta ho lo maya makkatia zo na reng chu arul tok chawin min chang engtia si bula lo om ringot nge ini ka han ti chuan ti hian min changa khatia thlam lama ka ho kha eirongte ka bol ngala eirongte ka bol zo chuan in ti fai turin khutilai kora tui khur kan siama khuan ka zuk chuka ma se alo nu vek maya chutia kan tui tlan ber alo nut ta ka chuan vawlam panga son si a omti kapa soi atangin ka hriat chu chulam chu kapan ta a kawa thlen chuan alo om ngeya tuya chuan ka insil thlandaya chutia ka insil lai chuan ka hnung lama tang hian ka minga min autu an oma ka han ngai thla chianga ma se sava shram thombak hriat tur om lo
ka in sil zo chuan ho tumin ka hanin hera chuta chuan ka han hoile che chu palian zet mel che em mai hian milo mel kur mai ani chu ala then thu zui ka mu chia chu ka lau lutuk aw ka tuma ka aw theilo ka lau lutuk chu ka zoi hloka ka khomu a fia lo tiala engma ka thachun zom to lo ka hriat le masak ber chu ni china min lo soi har kha ani atia ma se kan pa hi hetiang pui thu na ring lo mi hi ani ve a chung athu soi po chu a mu suala apu taringot mai ani kami atang khan kan fanu hi chutiang chuan a boy fo tamaya rap om tak tak te hian a in siam chathina anui le vur thin biak nei om tak te hian a phun le bulbul thina atira kha chuan aril rulampang ani kan ringa damdoi inte kan pan puya ma se doctor ten a thavek diglona anei lo an tia kan hole mai thin boka amai ro chu hun a rei dewa azia aron dang tatana a boi zual chang phei chuan kan thenom pa o khu ma hi kan pun chang atama ani poin mi a hrethiam hle nge voin tlai a thian pa a kom ngai ve ber alo len lain mami hi a boi le thut maya tumdang ain a chena a chak hle bok chu wang chuan kan phor bet taringot ani kan pa thian pa chuan kan pastor om lai tak ania nangla kan bial fanga iron jin lai ania kan thenom pa hian I phone number alo nei bok nen kan ron pun taroi mai che ani atia